Pathian thu thianghlim ngaithla nghal ila, Chanchin Tha Mathaia ziak bung 25 chang 40 leh 45 kan chhiar anga Galatia bung rukah kan chhiar bawk dawn nia. Mathaia bung 25 chang 40 leh 45 Pathian thu i lo ngaithla ang u. Tin lal ber chuan an hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, heng ka unaute berte zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga ti in ni, tiin a la chhang ang. Chang 45. Tin ani chuan an hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, heng mite berte zinga mi pakhat chunga in tih loh chu ka chunga ti lo in ni, tiin a la chhang ang. Galatia rama mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bung ruk chang sarih atanga chang kua. Galatia bung ruk chang sarih atanga chang kua. Bumin awm suh u, Pathian chu hmuhsit zia a ni lo ve. Mi na thei apiang chu mi vek chu a seng bawk dawn si a. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang a. Thlarau lama thehtu erawh chuan thlarau ami chatuana nunna a seng dawn a ni. Tichuan, thil tha tih ning suh ang u, kan inthlah dah loh zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. Pathian na thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawiin chawhnuah hian thupui pawimawh tak chi tuh rah seng tih thupui hmangin i kohhran ho te i thu ngaihtuah ho turin kan lo inkhawm leh a. Khawngaih takin Thlarau Thianghlim kan zirtirtu lo ni sela, vawiinah hian hriatfiahna piah lamah nunpui theih tura A taka kan nuna kan seng luh a, keimahnin kan tih tur dik tak te ti thei tura chakna thar kan neih theihna turin thupui kan sawi tur te nangin mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan thupui kha chi tuh rah seng tih a ni a. Kan thupui hi then thum a then sa a awm a, chumi chu kan zui leh mai ang a. A hmasa berah chuan pakhatnaah chuan chi tuh rah seng chhungkua ah tih a ni a. Kan Bible ah leh khawvel thil thlengah pawh hian chhungkua an tuh rah seng ta, an chhungkaw history han thlir a, an tuh rah seng sawi tur tam tak an awm a. Bible ah hian Bible a mi ho hian en lawk ta ila, chi tha tuh seng tha tak tak kan hmu nual a. A hmasa berah chuan Nova kha en ta ila, Nova te chhungkua kha miten sualna an hawi laiin, thil bawlhhlawh tak tak an tih laiin anni chuan Pathian thupek an awih bik a. Pathian thu angin lawng an tuk bik a, tichuan an thawh rim rah an seng ta a, an chi tuh rah an seng ta a te pawh ti ila, an chhungkua chauh kha tui tui let ah chhan himin an awm ta a ni tih kan hria a. Tin, Puithiam Zakaria te nupa Elizabeth-i nen khan kan Bible ina an an chungchang a sawi hi a ngaihnawm khawp mai a. Pathian mithmuhin fel takin an awm a, sawisel bovin Lalpa thupek leh dan zawng zawng an zawm thin tih kan hmu a, chu chu an chi theh chu a ni. Pathian mithmua fel taka awm te, Lalpa thupek leh dan zawng zawng zawm thin kha an chi theh chu a ni a. Tichuan, an pahniha karah chuan Baptistu Johana a rawn chhuak ta a. Chu chu Lal Isua'n a sawi danah chuan a comment naah chuan, Hmeichhe hrin zinga ropui ber a ti tawp mai a ni. Hmeichhe hrin zinga ropui ber hring thei tur chuan nupain Pathian mithmua fel taka awmna chi te, Lalpa thupek leh a dan zawng zawng zawmna chi te kha lo theh a ngai a ni. Lo tuh a ngai a ni. Tichuan an fa rawn piang a ropui dan zawng zawng kan hmu a. Tin chu bakah chuan Timothea pi leh a nu kha ti hian sawi ta ila, Loisiin a fanu Euniki-ah rinna chi a theh a, Eunikin a fapa Timothea hnenah an theh ve leh a. Tichuan, Timothea chu naupang te ni chungin rawngbawltu tangkai tak mai a lo ni chho ta tih kan hria a. An chhungkua hian hausak leh lu lam chu kan hre hran lo va, amaherawhchu Timothea tih kan sawi reng rengin tuman kan ngai nep ngai lo. Timothea hming kan lamin min fiamthu thawh nan an hmang ngai lo. Engvang nge kan tih chuan a pi chi theh te, a nu chi theh te kha kha chhungkuaah khan a lo lang a, an fa a lo lang a lo lang chhuak ta a ni. An tuh rah an tu leh fate ah an seng a, an hahdam ngawt ang, an rilru a nuam a hlim ngawt ang tih kha a ngaihtuah thei a ni. Tin, chu loah chuan a tha lo lam ve thung. Puithiam Elia te chhungkua kha kan hria a. Pathian zah lohna in a fate an khat a, inthawi nasa te an lo ru a, biakin bungbel an zah lo va, temple a inthawi tura lo kal hmeichhia te kha an lo mutpui vel a. Chutiang khawp chuan Elia te chhungkuaah khan chi tha lo kha theihin a awm a ni. Tah chuan Pathianin an chi theh, an chi tuh rah chu an rawn seng tir ta a, Pathian mi a rawn chhuak ta a, an inchhungah chuan an chhungkaw chhiatna tur a rawn puang ta. I inah tarkuna dam reng reng an awm lovang. I ina lo piang te chu an vang lai takin an thi zel ang, a ti ta hmiah mai a ni. Chu chu a taka lo thlen zia kan Bible ah pawh kan hmu a ni. A rapthlak hle a ni. Chuvang chuan an tuh rah an seng a ni tih khan sawi tawh mai ila a tha awm e. Tin, khawvel thil thleng dangah chhungkaw pahnih khaikhinna kan hre fo tawhin ka ring a, sawi nawn a hrehawm lo a, sawi nawn leh ta ila. Jonathan Edwards-a te chhungkua leh Mark Jacques-a te chhungkua an thlah te an chhuina hi khawvelah a lar em em mai a, kan hriat hnu pawh a ni ang. Jonathan Edwards-a thlah te an chhui a, Jonathan Edwards-a chu Pathian ṭih mi a ni a, tu leh fa te Pathian lama kai hruai ṭhin, Pathian lam hawipui ṭhin mi a ni a. Tichuan, an thlah mi 689 an chhuiah tiang hian an hmuh chhuah an ni ta a ni. Lehkha thiam graduate kan tih ang kha 265 chhiar tur an awm a. College Principal kan tih ang an ni chuan President an ti a, 12 an awm a. Lecturer kan tih ang kha 65 an awm a. Doctor 60 an chhuak a, Sipai Officer 75 an chhuak a, Pastor 100 an rawn chhuak a, Thuziak mi milar 80 an rawn chhuak a, tin Ukil kan tih ang chi Judge kha 30 an rawn chhuak a, MP kan tih ang an nia chuan Senator an ti a, mi pahnih an awm a, Vice President an ram Vice President pakhat a awm bawk a ni. Pathian ṭih mi thlah te ah chuan tisa thil tak pawhin malsawmna a lo thlen nasat zia he mite chhungkua atang hian a lang chiang em em mai a ni. An chi tuh rah chi tha tak mai an lo tuh kha khawvelah an seng a ni. Tin, Mark Jacques-a thlah ten an chhui ve na hi a pui khawp mai a, he mite chhungkua hi Pathian awm pawh ring vak lo a, Inthawina ramhuai hnena inthawina lam ang thleng pawh a khawih duh mai chi, thlahtute atanga thlarau dik lo biak ching an ni an ti a. An thlah mi 1180 an chhui a, chuta an hmuh chhuah chu eng hi a ni? Nausen laia thi 300, kutdawh 310, ramtui leilo 400, KS 50, rukru 60, tualthat 7, mi hlawhchham 53 an ti tawp mai a ni. Chu chu a ni, khawvelah hian kan chi theh ang apiang hi kan seng hman a ni tih hi a lang chiang hle mai. Pathian ṭihna chi tuh a ṭhat zia chu kan hria a. Chutiang bawkin Pathian ṭih lohna chi tuh a pawizia pawh kan hmu a ni. Tin, Pathian ṭihtuten an chi theh he leiah an hmuh hman piah lamah vana an seng tur phei chu a la ropui zawk dawn a ni. Khawvela kan dam chhung hian kan thil tih ṭhat man kan tel hman a, kan thil tih sual man pawh kan tuar hman bawk a ni. Hei hi a chiang khawp mai, mimal ṭheuhah pawh inngaihtuah ila kan chiang vekin ka ring. A tha leh tha lo hi a rah kan seng hman ve ve, mahse khawvelah chuan a famkim lo ve ve in. Kan thil tih that man kan tel hi a famkim lo a, kan thil tih sual man kan tuar pawh hi a la famkim chuang lo a ni. Khawvel piah lamah chatuan rorelna hunah chutah chuan a famkimin kan la chang dawn. Thil tha titute chuan a famkimin an chi theh tha tak mai rah an seng ang a, thil sual titute pawhin sual rapthlak ar hremna rapthlak tawp khawk an sual hremna an la tuar dawn a ni. Chu chu kan Bible zirtirna a ni tih vawiinah hian hre thar leh ta ila, kan he kan hma rorelna hnuhnung lo awm tura hi kan Bible a kan hmuh angin mitin an thil tih ang zel a rel sak an ni ang tih a ni a. Chi tha thehtu chu thil tha in rulh a ni ang a, chi chhia thehtu erawh chu thil tha lo tinreng in rulh a ni ve thung dawn a ni. Chu chu vawiinah hian kan hriat a pawimawh a ni. Chanchin tha Mathaia ziak kan chang tara kan chhiarah khan khawvel tawpa rorelna lo awm tur chungchang Lal Isuan a sawi a. Beram leh kel a thliar angin a la thliar dawn a ni tih te a sawi a. Chutah chuan. A ding lama mite hnenah, Ka ril aṭamin nangnin ei tur mi pe a, ka tui a halin in tur mi pe a. Mikhual ka niin mi thleng a, saruak ka niin puan mi sin tir a, ka dam loin mi kan a, tan inah ka hnenah in lo kal a, a ti a. Engtin nge chu, engtikin nge chutiang anga kan hmuh che an ti a. Heng ka unaute berte chunga in tih hian ka chunga tiin ni, a ti. Khawvela kan awm chhunga kan thil tih rah chu rorelna hnuhnungah kan la seng dawn tih hei hian a tilang chiang em em mai a ni. Tin, chutiang bawkin anchhe dawng hote hnenah chuan heng mite berte zinga mi pakhat chunga in tih loh chu ka chunga ti lo in ni a ti leh bawk a. Chuvang chuan kan Pathian thuah hian chiang taka kan hmuh chu he khawvela kan thil tih rah hi kan la seng dawn. Taima taka rawngbâwl hrâm hrâmtu, taima taka thil ṭha ti hrâm hrâmtu hian lawmman a chân dâwn lo a ni. Chutiang bawkin mi inthlah dah leh mi thatchhia, Pathian ṭih lo mi hian a tawrh tûr hi a pumpelh hauh dâwn lo bawk a ni tih hi vawiin chawhnuah hian i hria ang u. Tin a dawt lehah chuan point hnihnaah chuan chi tuh rah seng mi malah tih a ni a. Chanchin tha Mathai ziak bung sarih chang 12 ah khan Lal Isuan ti hian a sawi a, Mi in in chunga an tia in duh tur ang apiang chu mi chungah pawh ti ve rawh u, a ti a. Hei hi mahni in puang ta ila, e, ka chunga lo thlen dan, he thu in a min khawih zawr dan hi a awm tawh a. Kan naupan lai hian kan nghal ve deuh a niang, kan harh ve deuh pawh niin ka niin ka hria a. Kan in hi kawng chung chiah awm a ni a, a hnuaiah kawng a kal a, tichuan chu laiah chuan paihte sumdawng kan tih ang chi Burma sumdawng ho hian lo kal thin a. Chuan keini naupang harh leh nghal tih takah tui kan lo theh thin a ni. Kan tukverh atang khan tian kan kawmthlanga kal kha tui kan lo zu theh a, an eih thawt zel a kan tlum vat a keini kha. Tikhan huh hluam khan kan siam thin a ni. Kan harh dan kha a chimawm ve ang reng khawp mai a, mawi lem lo khawp mai a. Tichuan, Pro Pastor ka nih lai khan Teikhang atanga Aizawl ka kal tur hi keimahin scooter in ka tlan thla a, ka rawn tlan a, tei Ngopa khua ka rawn lut a, Ngopa chhim veng ka tlan lai khian kawng chunga in atang khan tui min lo theh ve ta a ni. Ka eih thawt mai a, chuan ka ding a, han hauh kha ka tum a ni. Mahse ka din rual rual khan I tih thin ang chiah nih kha tih kha ka thinlungah khan a rawn lut ta zawk mai a ni. Ka naupan laia kan kawmthlanga lo kal Burma sumdawng ho tui ka lo leih thin ang chiah khan min rawn leih ve ta a ni tih kha ka hmu chiang em em mai a, hau ngam tur ka ni bik lo tih kha ka inhre chiang ta. Chutah chuan Lal Isua tawngkam, Mi in in chunga an tih a in duh tur ang apiang chu mi chungah pawh ti ve rawh u, tih hi rilru a rawn lang ta zawk mai a ni. Ka tih thin ang ngei, mi chunga ka tih thin ang ngei kha ka chungah a rawn thleng ve ta a ni. Kan Mizo pipu ten anchhia lawh suh mahni chungah a let leh thin an ti a, a dik khawp mai. Mi anchhia lawh vak vak mai te, mi tana chhiatna duh lutuk mai ang chi te hi an tluang lo tih khawvela kan awm chhungin mi tam takah kan hmu tawh a ni. Tin, kan Bible-ah vek hian dam chhung la la turah seng kan hmu teuh mai a. Chung zinga pathum lek chu an tarlang ta ila, pakhat chu Jakob-a kha a ni a, bumtu a tia kan hriat thin kha. A pa mit thim tawh hnu a bum a, a u Esau-a malsawmna dawn tur fa u malsawmna tur kha a lo dawn khalh a ni tih kan hria a. Sakhi sa ei chak laiin kel sa a pe a, sakhi sa angin a ei tir a, a pa meng tawh lo kha a bum a ni. Tichuan, a pu Labana'n an bum let ve ta sak mai a. A nupui turin Rakili hlawh chhuak turin kum sarih a inhlawh chau chau a. Tichuan, zan thimah rui hnepa awm laiin a puan inah thim thamah a mitin awmzia neih tawh loh hunah a pa a bum ang chiah khan a pa mit awmze nei lo a bum ang chiah khan Zanah thim thamah Rakili a ni nge ni lo tih pawh hriat theih loh hunah tak khan Rakili aiah leh ai an pe a. Tikhan an bum ve ta sak mai a ni. Tichuan a hnuah chuan a pu Labana chu fin kherek hmangin a bum leh a, ranrual te a neih sak teuh mai a. Chutiang a bumtu chu a faten an an bum let ve leh ta sak mai a. Josefa coat kha thler hniang hnuangin beram thisen a chiahin an rawn an rawn keng a, hei Josefa kawr chung kha a ni, ran ramsa kawlh ten an pawt sawm a ni tiin a hma an rawn theh chhuak leh ta a, a fa ten an bum ve leh ta, tap ngawih ngawih mai ni tar lamah tih kan hria. Chuvang chuan. Dam chhung la la hian kan thil tih rah hi kan seng hman a ni tih hi a lang chiang em em mai a ni. Tin, Hani chuan fa dilin Pathian hnenah fa dilin biakinn a pan a tawngtai thin a, fa an nei ta a, biakinah a hruai a, Pathian tan a hlan a ni. Kan hria. Chutah chuan enge lo thleng ta kan tih chuan mi ropui Samuela a lo chhuak ta a nih kha. Hemi atang ringawt mai pawh hian Hani chanchin atang hian haw u nu ho te pawn hei i hria ang u. Biakina kan fate hruai thin te, biakina tawngtai thin te, Pathian hnena kan fate hlan te hi nu hahdamna tur a ni. Nu lawmna tur zel a ni, nu leh pa te tan malsawmna a ni tih hi hemi atang hian a lang chiang hle a ni. Tin Lal Davida kha kan hria a, thisen chhuah leh tualthah, Leh ui rena chi a theh a, ti mai teh ang. Uria nupuia ui re sak a, Uria a thah tir a. Tichuan, a fate chungah a dam lai la laiin a chi theh rah chu an lo seng leh an seng ve ta a. A fate an inpawng sual a, an inthat a, tin chu mai a ni lo. An tual thi a, tin. Ama nupui leh a hmeite ngei mai pawh kha mi dangin an rawn khawih sak ta a ni tih te pawh kan hriat kha. Chutiang chuan Lal Davida pawh khan a chi tuh tha lo tak mai rah chu a dam lai ngei ngeiin a seng a ni. Nichina kan chang tara kan hmuh kha dik hle mai, mi in a theh apiang chu mi vek chu a seng bawk dawn si a. Ui rena chi thehtu chuan a fate a ui re a tawng leh mai, a pawi hle mai. Chuvang chuan kan Pathian hian sual hi a ngaizam mai mai lo tih hi hemi atang hian a lang chiang em em mai a. Tisa thil lam ringawt mai ngaihtuahtu, tisa nawmna ringawt mai ngaihtuahtu chuan a thlahte ah chutiang mi chu a product teuh mai ang, a hring chhuak teuh mai ang. Mahse thlarau lama tui mi, thlarau lam thil ngai hlu mi, Pathian biakinn ngaina a kohhran ho bel a, thlarau lam thil duh mi, chatuan thlir pha mi chuan a thlah te ah chutiang thlir pha mi chu a hring chhuak ngei ngei ang. Kan theh ang apiang hi kan seng dawn a ni. Mizo thufingah khan mi fingin an fin man an ei seng lo a, mi aiin an at man an chawi seng hek lo tih kan hmu a ni. Kan thil tih lawm man hi leiah kan la hmu hman. Sual lawm man, a sual hlawh pawh kan hmu man a ni. Rom bungruk chang 23 ah khan sual man chu thihna a ni tih kan hmu a. Kha kha mi pakhatin a chhiar a, Sap tawng Bible ah a chhiar a. Sap tawng Bible atang chuan man tih hi wages tih a ni a. Chumi awmzia chu hlawh, inhlawh fa hlawh ang ang chi sawina hi a ni. Chutah chuan sual hlawh chu thihna a ni tih ang khan an chhiar ta a. A inngaihtuah vung vung a, Umm, hlawh lak hmain ka bang e, a ti ta hmiah mai. Sual hlawh chu thihna a ni, hlawh lak hmain ka bang e. Vawiinah hian keini pawh chutiang ti mi kan lo awm a nih chuan, sual kawng zawh mi kan awm a nih chuan, ho u hlawh lak hmain i bang ve ang u. Hlawh lak nghak kher suh. Chutah chuan chhiatna tam tak a rawn keng tel tawh thin. Chuvan chuan hlawh lak hmain i bang ngam ang u. A pathumnaah chuan chi tuh rah seng chanchin tha hrilh ah tih a ni a. Chanchin tha hril, chanchin tha meichher kengtu hi khawvela kan inban lek dan hi inchik ngai emaw a ngaihnawm riauin ka hria. Kum zabi sawmpariatna hma lam zawngah khan chuan chanchin tha meichher kengtute hi chanchin tha fatute hi ti mai teh ang, Europe ho khu an ni an ni deuh ber a, Europe atangin a rawn darh chhuak a. Tichuan kum 18na leh kum 19naah khan American ho khu an ni ve leh a. America ram chu khawvela chanchin tha theh darh nasa ber an nih dan te, missionary tir chhuak tam ber an nih dan te pawh kan sawi thin kha kan hriat thin kha. Mahse tun kum 20na hnu lamah ve thung erawh hi chuan chanchin tha meichher kengtu tak tak, Chanchin tha hrila fatu rawngbâwl hna thawktute hi chu Asian ho hi kan ni an ti tawh tlat a ni. Hei hi mi mi chîk miten an chîk dan a ni a. Han ngaihtuah vang vang teh ngua dik a nia aw. Chanchin tha hril ah hian malsawmna a awm a. Chanchin tha an hril vang laiah chuan malsawmna an dawng nasa em em mai a ni. Europe khawmualpuia ram hrang hrang rawn ding chhuak kan tih ho te, Khung hote khu chanchin tha hril ngai pawimawh hnam leh ram an nih thin khu. Ram ral muang leh ram nuam tak tak ram ding chhuak tia sawi ho khu chanchin tha hril ngai pawimawh chi vek an ni. Hmanlai chuan kan hria a, ram an la a, ram an zau a, tuipuiah thui tak tak an zin a, hetah India ram thleng te pawn an rawn la a, sap in min rawn awp a tikhan an rawn kal a, an ram awp chin apiangah missionary an hruai tel zel a. Chanchin tha an hril tir nghal zel a, chanchin tha fatu kha an ni thin a ni. Chumi rah chu an seng a, England hote pawh kan hria, Kumpinu sawrkar kan tia ram ni tla seng lo a roreltu te kan tih thin kha. Chanchin tha hril an ngaih pawimawh lai chuan, chanchin tha hril chi an theh lai chuan an ram pawhin a rah an seng nasa lutuk, an ropui lutuk a ni, kan hria a ni. Ram ropui tak leh ram ding chhuakah an lo chang hlawm a nih khu. A hnuah chuan America in kan sawi ang khan kum 18na leh sawmpakuana laiah chuan chanchin tha hril fatu hna a rawn thawk ve a. America sawrkar ropui zia te, an ram hausak zia te, Pathianin an ram mal a sawm zia te, khawvelah global police tih tur khawpin khawvel veng himtu an nih dan zawng zawng te kan hria a ni. Pathianin a hung chhuak ropui em em mai a ni. Amaherawhchu tuna an dinhmun tak hi thlir ta ila, Europe khawmualpui dinhmun te, America khawmualpui dinhmun te kan hria a, thlarau lamah chuan an bo ta ti ti tawp mai teh ang. An zavai chuan an la bo lo deuh ang. Amaherawhchu Kohhran hote ngei pawh neih in ang nemnghet duh khawpin an bo ta a. Neih in ang inneih tir an pawi ti lova, neih in ang kawp chi ho mawngkaw hur kan tih te pawh puithiam atan te pawh an iai lo ta zel mai a. Tunah chuan an ram awmzia pawh kan hriat tak hi tiraw, an ram dinhmun kan hria. Europe khawmualpuiah te pawh Kristianna tla hniam salh salh a, Muslim an lian tulh tulh mai a ni. A pawi hle mai. England ropui tawh loh zia te ang te pawh hu kan hriat vek khu tiraw. Chutiang chuan dinhmun a lo ni ta. Chuvang chuan tun hunah hian chanchin tha hril hian malsawmna a keng tel a ni, hril loh chuan anchhia a keng tel bawk a ni tih hi a lang chiang hle a ni. Chuti ni chuan tun hun hi kum 20na hnu lam hi Asian hote tan hun tha a lo ni ve thung a nih chuan ho Kohhran ho hian chhung tin te pawh hian chanchin tha hril kan hnapui hi tun aia uar a thawk tur hian tan ila ang u hmiang. Tun ai nasa hlen tur hian theihtawp i chhuah ang u hmiang. Tichuan hetah hian a malsawmna chu a rawn luang lut ngei ngei ang. Kan ram a din chhuah ve theihna tur atan pawh chu chu a pawimawh ber chu a ni. Ram leh hnam te kan vei kan ti a, kan sawi a, politics line ah te kan sawi kan sawi a, siam that kan tum chu ti kha ti. He party hi zuan ila ram leh hnam siam that nan ka tangkai ve thei ang ti ten kan ti thin. Mahse engtin nge Zawlnei Isaia ka hmanga Pathian thupuan kha i rawngbâwl duh lo hnam leh ram chu a boral dâwn si, ani chung hnam te chu tihchhiat hlauhin an awm ang tih a ni. Pathian rawngbâwl a chanchin ṭha theh darh rawngbâwl hna thawh a, Pathian rawngbâwl zêl mai hi ram leh hnam dinchhuahna tûr atâna a kipui chu a ni tih hi vawiinah hian kan hre lo ang tih a hlauhawm hle mai. Mnf ah, Congress ah, zpm ah, bjp ah tih ri ngawt lam hi a ni lo. Hetah hian Kristian ram din chhuah tirna tur atana a hnukpui chu a inthlung kher lo vang. A hnukpui inthlunna tur chu Kristian tinte hian chanchin tha hril, chanchin tha theh darh kan ngai pawimawh em tihah hian a ni. Hei kan Kohhranah pawh hian hei hi kan ngaih pawimawh thar a tul khawp mai. Thalaite kan nei a, zirlaite pawh kan nei a, heng mite pawh hi chanchin tha hril tura missionary ni tura chher chhuah hi a van tul tak em. Missionary ni turin hawi buatsaih thar leh ang u hmiang. Missionary chawm tam te pawh hi kan hria a, chhungkua malsawm malsawmna an dawng thin tih kan hria a. Chutiang bawkin missionary chhuah tamna chhungkua te, missionary chhuak tir chhuak tam ram te chu mal a sawm em em thin a ni tih kan hria a, nakina vana an la seng tur phei chu sawi phak pawh a ni lo a ni. A ropui hle dawn a ni. Chuvang chuan vawiinah hian eng chi nge kan tuh tih hi haw u, i ngaihtuah ang u. Enge kan buaipui ve? Tisa thil ringawt mai kan buaipui a nih chuan, Kan hlawk mai thei e. Tisa ah chuan kan hlawk a ni mai thei e. Building tha tak te, motor tha tak te, thil tha tak mai te pawh kan sual chhuak a ni thei e. Mahse tisa thil ringawt mai buaipui kan ni a ni erawh chuan thlarau lam a cher ang. Thlarau lamah seng tur kan nei lo vang a, tisa hian kan awm reng dawn si lo a. He tisa hi chu kum za pawh a tling lo ang a, a piah lamah thlarau in nakinah kan chen hunah chuan, Kan thlarau hi malsawmin a awm lo ang tih te hi a va hlauhawm em? Chuvan chuan vawiin chawhnuah hian thil tha tiin ning suh ang u, kan inthlah dah loh zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a tih ang hian chi tha tuh ila, kan inchhungkhurah chi tha tuh ila, kan fateah chi tha tuh ila, Kohhran hoah chi tha tuh zel ila, khawtlangah chi tha theh zel ila. Chanchin tha chi hi haw u, i theh darh zel ang u, chu chu chi tha tuhna a ni. Chutiang timi chu Pathianin ram ang pawhin mal a sawm a, chhungkua ang pawhin mal a sawm a, mimal pawh mal a sawm a ni. Chuvan chuan tun hunah hian chi tha kan theh theih nan te, rah tha tak mai kan seng theihna tur atan chuan thil tha tih i ning suh ang u. Kan inthlah dah loh zawngin a hun takah kan seng dawn si a tih hi kan thupuia i nei zel ang u. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.